khale voin chu lung lei le long tlai in car kung National Highway 54 Rangsal kon pia kham har lung mun kung danin thlir tiang henglai hi kung chep tak thin kha ni a amaro chu tuna hian hei highway lai mup maya henglai te pawh hi tun hma chuan kong chep tak mai thin kha ni a heng kong chhak ho te pawh hi lung mun lung tladeuh reng mai thin lai vel kha ni a voin ero chuan ti hian a chho na tur a lai na tur kong an han siala ki lai tlanga pawh khian ki ita chi dinga tuna ka kalai hian na thokan lo chol lai taka nia an lai an na thok lai ero chu kan hmu thei don lo ani hei heng lai kham pang te hi lung vek ania song lai vela so lung vek kha nia tun hmain BRTF te pawh khan an lo lai to thina amaro chu a lung hi an hal ba ka hi chu an khoi thangam meu lawa tun din hmuna ero chuan a chhak atangin ti hian a lu chhouna an han siam phota ti chuan an han ver kong hian han ver deuh dawn nge nia chumi hnuah chuan henglai lung te hi an han hal daranga tuna tanga thlathum vela kumin fur hma chuan zau hok tura ngai tiang lai a khian lung tolo te pawh a awma king te pawh khi a hlo awm tak mai lir nging le engemaw han ngor deuh a chuan tlamai thei turang chi te ani helai hi a kong a chhouna kha nia hemi hi longtlai kong siaha kong panna ni tuna taki chuan na thok te an chawl ria nakina an thaw a rem chan lai te pawh lanang thei tura in ngai taila tha nge a rem chang kan la dap zel dawn nia henglai leivung te pawh hi ron til heu renga tuna kar kal te pawh kha an han ding deuh deta maro chu tiang anga hlo chu ni lem lo ve ti hian hei khi lai an lai na tura khian kong atanga han lai mai the ni lo wangin a lon chhouna an han sial masa a ta hian hi ta chi lon chhoin khi lai a chunga tang khian a leitan te pon siam masadon ani ange ta khian an han rek khuaranga ti chuan a thanga lung te pawh hi ol sam deuh zawkin an han hal chim thei to don ani chu tiang ani lo chuan helai kong atanga han hai mai don chuan chaklama lung te pawh hi ron tlamai thei hi tam tak a awm awangin indel pal te pawh hlo awm thina tiang hian fim khur takin han lai lok na tur te pawh hi an han sial masa ni henglai pang zong te hi lung vek ania a hlo awm em ani voina hian marks ka king lova ti hian truck an mani na thok tu te a thenin leivung an paya thenin Aurora Alcatra chhum min sa ten ron phura ti hian an hanin tok a khurem rem khop zel maya tin sumdong motor te pawh veiwa khi awm renga an na thok an chawlh lai ani wang hian a khu lutuka marks kalo king si lova chuwang chuan
rei alak thei don lo ani rei na chi ni don tlat lo wa tuna point hlat to ka tangin kan han la ni ti sung po hian vai vut khu hian min bo reng mai ritlang a hlo tak zet ani hei a kham hi a sang em a heng lai hi bolhlo pai thin na te nia hei heng te hi among a mu thei lova kem chuang fe ni a kham san zong hi khu ta thak pal chuan hlo lu tu ka ni chu wang chuan tu ma helai hian tlak ngam lo tur ani a kham hi sang em maya na thok tu te tan po hian film khuranga ya tun mai helai te po hian truck bu fai phur te po an lo tlan liam pal to a nun na chan te po nom to ni ti hian bol lo pai nan ten manga ko tharul maya a film khur angai tak zet ani heng lai anakina phei chuan atlak dal te po hi an la siam vek tura ngai la tun malak chuan kong po zau to a amaro chu an lai turang te la tlin tok lo wangin ti hian an la beizui zel dona a kong thatak kan la nei thuai dona ni rangchal kon kho chung po ti hian zau huau to mai du to kin motor pathum pali vel po anin pel thein heng lai hi chuan ti hian thal chungin khuzual pui kan tuar to tho tak na in na sale zuala thal chunga khutura kha ti hian company biaren company ten anun bei me ka black topping te pon ron ti dona heng lai te po then lai an la hai khoka a thenin an lo rola tiang khan na hian thok mup rengani tun thla chungin heng lai te hi chu black topping man tura ngai taila amaro chu sola ya police outpost so la thia lo wangin hei hian ani dan turang alani phak lo dewa hei hian han thia huna phei chuan helai police outpost omna lai te han nor dar pheyanga azau no mem don ani voina chuan la nok nuaya anak tu ka te ro chuan faile kuar mai don ani anan tho chin hi chu kal duak zel mai na thok tu ten tang boka mu pon nuam ti hian rivut reng mai ani helai police outpost hi thiale turala nia alai aban lai vel bor hi kong chak kong kalna tur vel ani dona he hin han thiale huna phei chuan helai hi var phei hok mai dona aveng chung tan po anuam em dona ni chung hun te chu ngakel takin kan han thlir ani hi anin pe ma hian ruaron surang tiro chu hlo om khop mai chung nal diak koi nen a two wheeler ran han tluanga khatiang vel kha thil hlo om takania amaro chu tiang thleng lo tur chuan kan na thok tu te hian an hanin pe man tura ngai taila a tha ome ole khati zong ka tun thu matana kan thlir thei chin ni ri sela nakina kulain kong lai na mun an na thok lai te po cover kan la tum don nia voina ro chun lo chol hlo mai sia nakina arem changa
lungdian pui pui kan hmu ho te an han hal dar lai te po la thlir ho thei tura in ngai ta ila rem chang oma pathian in remati ni chuan chuang mule thei tur chuan ruam manna kan siam don nia ka channel minu thlir sak tu zong zong te in zawai in mutui mang tha vek ule